ole win chu hei pa mangin soup kalau siam do na pa ka thla ka pa fai takin kasila pot dar dewa thla ka tomato pum khat le khi ka telanga chuan heng hi ka tel to te chun ni a arsa ti tlem te chuan purun zo purun thi purun ra leng purun ang ti ang kha hei dania hi purun sen ania hei purun var hei marcha hi te na pumin ka thak do na chuan hei tuina arsa ti tlem te kha ka tela purun sen purun var kan heng hi chu nakin dewa kan thak don ni dang hau hi chu chi al tok tura rin kha chi kan ala chuan chicken powder nei kher lo ka chani an chine mo to tin teranga pa hi tu min har lawa yan siam chung rei lawa ni kan thil siam chu lo so ta bo a ar tui hi ka tel don ani so ngal bat tur ne ar tui kan tel hian chang chu tui so ar tui kan duk kha khana khal ngal theya dar the ang ber om tur chuan so bat thei arong ron in thla khi mo ar tui arong ron in thla ka pa hi a hrisel ti kan hretlang lon vekanga thuak ati hrisela chuan vitamin hi apai cheu boka an sei seng lawanga ni chetan bi ka thatna te mi patan bi ka thatna te po a oma chuanin tui em boka ti meang vitamin D hi pa a hian a boka chuan immune system mo kan taksa ral do tu ti meang khami kha ati chak boka ni mizorama du a ti meang pa ei thei tura ta hi lom em a chu wangin pa hi ei warila a tha khop mai sa ai chuan pa te hi ei tamila kan that pui jok mai thei ni chuan hei purun kha ka thak le a dania po hi tlem te ka thak ka na atopa hei ba hi chu kan thak le a tirumat po hian eila atui to thawanga ma sengin hei corn flour hi karan tel le don ni corn flour hi tui dain kan chok le pota
khan corn flour hianin a rawn ti kawi nalh dawna chumi tih hmel mawina chi khat ania corn flour man tangkaina lo tam ve em em ani chuan black pepper mizawin thing marcha kan tih kha ka tel bok dawna hi chu ma ni du za tu ni me ya athak ve deuh hleka black pepper hi chu thak ngam vak lo kha chan tel tan vak chi lang arsa kha chu min sa chum min sa ania pa kha min har deuh bel tu chu ni chu pot thil min har ani lawa ti hianin kan su chu lo ready ta mai ta ni lo ready ta mai ta alle allo tem chinila allo chuanin kan albel le meya al tokin ka sha he so marcha hi karot ke le don ne marcha tel lo po hianin ti hian ti theya marcha hi adu tan chuan la lo tui ve em ani du lo tan chuan tel khera ngai lo marcha hi no pang nei tan phel chuan tel lo kha du chu sam khan rim tui na zwal tui lut tuk lo siam ve ra o